Hei hi Nobubo tawngtai tlang tia hriat lar Burma ram chhung Kayin State an tih Rangoon atang motor nen darkar riat vel kal a awm a ni. A hmun hi a thengthaw nuam hle mai a, phai khawpui ri vut vut leh zi mup mup han tlan chhiat san lawk a, Pathian nen inpawlna neihna hmun atan tha tak a ni. He hmun hi tun hnai kum rei vak lo kal ta atang chauh khan tourist leh mipuite tlawh theih tura hawn a nia, sap leh ring lo mi Buddhist ho hmel hmuh tur pawh an awm ve nual tawh a ni. Aizawla piang leh Sailian chuan Champhai phai zau an tiin mak an tih ang mai hian Rangoon ang chia piang leh Sailian tlangram la hmu ngai lo tan chuan he hmun thlen hi thil thar danglam ropui tak a ni ngei ang le. Eng hnam pawh hi han belh chiang chuan thawnthu mak leh ngaihnawm danglam hi kan lo nei theuh ang hian he Nobubo tlang pawh hian thawnthu ngaihnawm tak mai a lo nei ve a. Nobubo chu Tuifinriat Lalfanu niin helai hmun vel awptu Lalfapa chu nei turin he hmunah hian a rawn awm ngat a ni an ti. Nobubo-i chuan silver samkhuih thil ti thei tak hi a nei a, a samkhuih a tawn chuan ni ang maiin a eng a, chu samkhuih chu a ke a a dah chuan a inti bo thei bawk a. Chu mai ni lovin bel thil ti thei danglam tak hi a nei bawk a, a belah chuan buh fang khat pawh ni lo, a fang chan ve ringawt pawh a chhumin chhungkaw ei thamin a rawn chhuak thei bawk a ni te an ti ve a ni. A that hmel viau nain kan chhura seka buh chhuak kha chu a la tluk lo deuhin ka hria. Tichuan Lalfanu Nobubo-i leh Lalfapa te chu hlim taka inneiin he tlangah hian hlim lai chenin an leng dun thin a. Mahse Lalfapa chuan ral a beih a lo ngai ta tlat mai a. Nobubo-i chuan a pasal chu duhsakin ral laka him theih nan tiin a samkhuih thil ti thei chu a ken tir a. Mahse, vanduai thlak takin Samkhuih chuan a chhan him zo ta lo va, ral ramah Lalfapa chu a thi ta a. A khawmite thinrim chuan Nobubo-i chu dawi thiam phu ngah puhin tlang chhip sang bera awm lungpuk thimah chuan an khar hnan ta a, chutah chuan ramhuai sual ten an lo ei a, a thi ve ta a ni an ti. Chu mitlang leh lungpuk te pawh chu hmuh theihin a awm ve thlap a ni. Nobubo-i leh Lalfapa te chu lungchhiat thlak takin an nun tawp mah se, an thlarau erawh he tlang velah hian hlim taka leng dunin an thlarauvin helai tlang vel hi a luah khat reng a ni an ti. Burma sipai hun lai khan sipai ho chuan he tlang hi an sipai camp atan an lo hmang a, mahse, Thlarau thil ti thei chuan chutiang power dik lo keng kawh sipai lalna in tlang a luah lan chu a duh lo va, van atangin trek in a rawn deng a, sipai te chu awm chhunzawm ngam tawh lovin tlang hnuai lamah an insuan thla ta a ni tia sawi te pawh a awm bawk a ni awm e. A thawnthu lam chu kawl tawng thiam tan chuan a ai chip chiar zawk a chhiar tur a awm bawk a, duh tawk phawt mai ang. He hmun hi Kohhran Thalai Retreat neihna ah Remchang hmuhin ka kal ve a, Rangoon atang light truck an tih ang chi nikhat cheng si nga pe a hawhin kan kal a, Rangoon a awm tan chuan kal man sen so pawh a hau tak lo khawp mai. Burma ram chhung zin vah hi kawng a tha tlangpui a, a nuam hle a ni. Tun pawh hei driver han khalh chak deuh hlek teh, thingpui han inho kan duh tlat mai tih theih khawp tur hian kawng a mamin a ngil tha a ni. Kawng lakah sin sakhan an tih sai an dahna te a lo awm a, kan han chawl khawmuang a, sai hmuh lohna a lo rei tawh nen a tih chi khawp mai. Tet laia Mithuna leh a sai fing film en a, kan ṭahpui vel lai te pawh mitthla ah a lo lang rum rum mai. Tlangchhip lawnna steps hi feet 560 a sei niin steps 374 a awm a ni. Tlangchhip hi tuifinriat atang tein feet 4,824 a sang a ni. Tlangchhipah hian a huhova Pathian biak theihna hmun an siam a, Kohhran thalaite Bible study leh discussion kan nei a, a hlimawm hle. Tlang hnuaiah Zion Hill Baptist Church in private room leh Hall anga thlenna, khualbuk thianghlim tak, man tlawm taka thlenna leh breakfast leh chaw eina tur te an buatsaih a awm nghal bawk a ni. A hmun hi thlasik hun lai November atang February inkar vel hi kal nuam hun lai tak a ni awm e. Haw lamah Southeast Asia history-ah Empire lian ber lo dintu ni hial a sawi. Hmanlai Burma lal hmingthang Bayit Naung a lo awmna hmun te kan fang bawk a, a nuam hle. Zuang khat leh slow motion in ka lo ti hei. Kohhran thil tih a inzep tel ve mai ka nih avangin duh angin chip chiar zawk leh uluk zawka video lakna hun te ka nei thei lo va. Sum leh hun neih deuh hunah te Kawlram hmun hrang hrang fangin thungaihnawm leh bengvar thlak tak tak rawn chhawp chhuak zel thei tura i beisei dun phawt ang. The sun comes up, it's a new day dawning It's time to sing your song again Whatever may pass and whatever lies before me Let me be singing till the evening comes Bless the Lord, oh my soul, oh my soul I worship His holy name Sing like never before, oh my soul I worship Your holy name. He video tang hian hlawkna eng emaw i chhar chuan khawngaihin Facebook ah Benjamin Biaka tiin min lo zawng la, page hi lo like la, chuan following tih hi han hmet la, get notifications tih hi han hmet leh la, a lo hring ang a, chuan see first tih hi i lo hmet leh dawn nia. Tichuan video tawi te te bengvar thlak leh hmuhnawm tak tak ka rawn ti chhuak zel dawn a, i lo hmu vat thin dawn a ni. YouTube ah pawh Benjamin Biaka tiin zawn hmuh theih ka ni bawk a, min lo subscribe ve dawn nia. Chaw ei tui hun hman nuam le.